Egypt rama pyramid manlaya an siam he kan ria theu karing thilmak tak tak hol vel tu aneya scientist chu engtin nge pyramid he an siam ti ngai ven reng rengin kumtam tak chung in hnial boina an lo nei to tuna chuan pyramid zinga ropui tak pyramid of Giza a thilmak te chu achan riat chua anita Great Pyramid of Giza hi siamani dan chu kan ria theu anga kumza chuang chu bumin kan lo om ni in alang Wonders of the World zinga larber pol chu Pyramid of Egypt he ani ome Pyramid hi Egypt ram mun sang sanga aom nuala Giza tiam hian Giza a pyramid pathum omte hi The Great Pyramid of Giza chu ane hei hi 7 Wonders of the World zinga upapol tak ania The Great Pyramid hi fit zali somriat pakhata sangin ading ane hei hi aom zia chu kumsing li chung khan mihring thil siam to zongzong zinga sangber ane Pharaoh Khufa thlan turatan siamania voina chuan thlan pa ngai tak leya kan nei to a mase mana Egypt hun lai kha chuan pyramid pumpui kha Pharaoh thlanatan an mangthin stone block maktadoi ni le chan ve chu he pyramid siam nan hian an manga an rem dan he adikle aniang tuipo alu thailo shimshim ruat tui mal khat chau po heng lung in kara te hian alu tlang thailo khati lai khan pyramid hi limestone chinai lung manga siamania aum zia chu diamond angin atledon ti na ani chu mase lungchia thlak takin 13th century akhan lirhing chuan chinai lungpon lam chu ati chetavek ane tuna chuan atom tu he aum to lova chinai lung chung lam chia hi mutur aum ta ane he wang hian voina chuan vaivut le bollo in abom ta ti alan dana chang hian a mu thei ome thilmak tak tak auma wang hian scientist le archaeologist te chuan zirchian na nasatak an nei pha kumtinin cholmi alova he thil hi en reng chunga zirchiang tu anom zia mase thil pakhat tun ma a pomdan thu mun lo an nei chu engtia siam nge ani ti hi mitam takin mihring siamatan chuan thil theilo ani ti ten an soya theory lardeu pakhat chu aliens te chu khovela lokalin mihring te chu he pyramid siam tur hian an chanpui aniang ti chu ane inzinga thenkhat chuan thil athlak tak ani ti te pon an lo soi mai theanga mase thil thenkhat he theory ti ching thei tur he aum vele tlat pakhat na chu The Great Pyramid hi magnetic north pole nen aum na ain zone chi a building hi magnetic north pole mangin line siam ania khovela building pakhat ma hetiang hian siam ve anilo hei hi match thiam na sang tak chawin achu chua thei ania mase mana Egypt hun lai kha chuan hetiang siam tur hian match lama thiam na sang tak an nei lo shim Great Pyramid chungchanga thilmak le deuh mai chu Great Pyramid lai taka hian ni chu atachin ane tuna chuan hei ve thung hi chu match manga chu chua thei ani vele thung man lai Egyptian te khan kum khat rei zong kha an ngai ven san pa lem lova nipui fule thasika ni inher dan tiamin hei ba ka hian ni eng hian sphinx lu hi thasik lain a hual thin bok rin dan lar tak pakhat omle chu longlian tak siam tu Noah Khan pyramid he asiam aniang te he British a zilai pakhat George Taylor chuan Noah hi pyramid phena hian aum ti asoi longlian tak siam tura ngai tu na fing tak nei tu chu pyramid design na hian alotel reng mai the Great Pyramid kiltin hi inches anga ibel khom vek ani chuan inches singthum sang ruk zanga somni pali ania hei hi kumkhat chunga ni omzat le za a puntirania leap year chu telin mase hei hi thil arwala thleng maktak ane kumkhata hun reizong ngai tu mi si lova chuan Great Pyramid chungchanga thilmak le deuh chu natural hills ani na hi ane kumsanga zko somli pariat khan Philadelphia professor chuan hemi chungchanga zirna lam hoi ati chuaka asoidanin amain pyramid te hi tlangpa ngai aloni to thin ate ti chuan manlai Egyptian hun lai khan quarry anga an mang chhota ni atia
chumi tang chuan lungte chu lak chuan hi in pyramid hi alo in siam ta ani ati nimasela pyramid an siam dan thalak lui tak tak te en chuan hei hian omzia nei lem lo thil pakhat mitam tak in hial na chu engtin nge block ton ni le chan ve arit limestone chu mel zanga thuya anda son thei ti chu ane pyramid siam nan hian block manania block pakhat hi ton ni le chan ve zelarit ania entirnan patling rualin sai no te choi kang ang vel hi ani dona chu mai ni lovin mel zanga thuya anda ngai dona thlan siam na turatan amero chu tuna chuan makteu mai he zo na chan na hi tuna chuan kan nei theita kumrei vak lo liam ta khan mi pakhat pira tala chuan kumsang li zanga upa scroll chu pyramid chunga chuan amhu chuaka pyramid noya pu munkil khor taka mu chu ane ti chuan he scroll si great pyramid sakna a mo phurtu berin azia ani bok he scroll song te hi angai nomin thil suang to thiam na tam tak akeng tel bok ma se heng scroll zinga ril rulo le maktak mai pakhat hi mi pakhat mini hna hian a om ane mini chuan khufu sa unaw pa an thil sakdan engkim mutu hna chuan thil song chu tlang takin engkim ashil thin ane mini hian puitling mi parwa zani te chu ram top lama kal turin atia thil la tur le semdar le turin abik takin limestone chinai lung pyramid an sak tura an mamo angte a scroll chuan limestone hi turin atanga an lak ani ti ain ziaka hei hi nai lui konga khopakhat ane ama le ami te zani chuan long chu mangin nai la tanga giza chu an pana nimasela he thil an ponzar hi historian tam tak para khai tu chu ane hei hi achan chu hei hian lung omna an son dan chu ati chen em wang ane lirthei manro thatak emo aliens te champuina tel lovin heng thil te ai hian tuyen mang tangkai ane alandanin chielo te chuan artificial canals tuikong chu pyramid thlengin an siama aum zia chu nai lui hi an kaltu na pianga kal thei turin an pot sei thei ane he thil hian hunrei tak chung aw nge yanga har sat po a har sa hle ang nimasela an hlotling thei chu ania hei hian thil hlui tam tak te zinga omzenei tak asiam bik ane heti zong hian tuiluang chu nai la tangin giza thlengin an pot penga chu chuan lungrit tak limestone chinai lung chu longmangin an la son theita ane scroll sa thu in ziak an cher zo nuin archaeologist te chuan leicho an laita a an hnuaya chuan tuikong an siam ngei ti finfia na chu an hu chuak ta a tuikong hi lain an lo chil le vek ane central canal chu arwalin pani akal ti an hu chuaka hei hian arwalin longpasari limestone phur chu akal tir the ane chumi hnu rei vak lowa pyramida thildang pakhat chu mu chu le ania chu milema thu in ziak ni in hei hian limestone chu longmangin an phur quality chu ain ziak ane ti chuan thakhat aliam le hnuwa thildang mu chu an nei le a heng te hian he theory hi adik ngei ti afin fia ane thing le ceremonial long sul hnu te chu an mu chuak le a limestone phurna ta na an man chu ane anti tak ber chu tuikong lem longkal theina tur chu siamin long chu an na thona hmuna tak chuan an lu tlang tir theita ane thilmak vele deuh chu kumkha le chen engma shelova kan lo umkha ane skula chuan theories sang injir mai theanga entirnan pyramid an siam dan mak tak tak te sal za emo sangtelin limestone thalera an nordanang te mase tuna chuan thudik tak kan seta a amakin kan rin lo lamdai ani karing hei hian thil hlui mak tak tak nia kan rin te kan ngai tu dan atik lo zia min ria chotir karing ole tuntumatan chuan khati zong kha ani ye pyramid siam dan chungchanga scientist ten finfia na an mu chu hi enge ngai ve dan comment lama ilo ziak ve don nia like le subscribe kha lo me theng hi lawang che